Với nhà chuan homemade playdoug kan siamang hi in mong kwan na smooth tha a nem tha a rong anei boka Naupang in an lom em a rong chi sang sang po in asiam theya asiam dan hi video top lamah in lo endon nya playdoug kan siam na chu maida kan siam tam du dan tok ang khanita chuanin tel kan pol boka nga i ati smooth turin chuan hi vinegar hi ati chhe har troi har tan kan mang theya vinegar hi kan nei lo chuan chi po kan mang theya ka kha chu pol ne mangai lo ta a kan du za za ang khani nei chuan hei rong chi sang sang kha kan pol tel thei bok vi kha tarwal kan met vek nga du chuan tui o ati koi tok turang kha kan polang chu zong chu ni mei Tuna kan playdoug siam na homemade playdoug siam na vinegar in tel chuan chi tel ngai lawa chin tel chuan vinegar in tel ngai lawa chuanin ke ni chuan thlan kan siama chu ma se chu i amai ro chu container a man zo khan da that lo chuan a ro du a chu baka a hing du fridge lama da that lo chuan pona da lo tu ni chu ni vel te chu i pona chuan a tha a aba kar khat chung vel kha chu fridge a da thei ni ha ni na ni ka me ni hi anu ngai sama saka ngai sama saka ne sama Mommy, here's a donut. Oh, donut din siam. Siam char mấy ni hay. Nilen. She go into fast. Oops, I forgot to smooth the other one. Isa ka po. Yeah, wow. Ini amo na mi. Dorami do tak le ai chuan ti han vainia po hian lockdown lai te nia maida kha ashikte alo omdua a hluia khawang khanin maida thato lo ang chi te amo acha te po thei vek thawang chu tiang ang hian Naupang in fiam nan pai me ai khan siam ta ila nileng in an tlei puya thave em mai ni rong chi sang hi kan siam zo hnuah po apol thei thawa amai ro chu tihan tlem te in siamila nuai pa khan kan rong du zong ang zat kha pol ta zelila kan du tak deuh le kan pol hnemanga kan du dal deuh le kan pol tlemanga chu ti chuan nuai pa zelila nuai hnuah rong thlak chu a har sa ve dewa a thei vek thawa amai ro chu nuai laia rong pol khan a olsam a kan ti dan hi video top lama karon tilanga nga siam har sa lo em a smooth thaboka kan da that dona tiang hian chin neya kan da tha anga fridge kan da ang pona kan da chuan ni vel hnuah chuanin alo hinga man tlak lawa chuwang chuanin fridge kan da chuanin kar khat te po man theya kar khat ai rei man tura kan du chuan saranga thunila chuan airtight container anga hian amo bur chin nei chunga khan thun taila fridge da taila chuti chuanin adai rei le zwal theya turtle Stop now. vinegar tel choi fan khat vinegar choi fan khat we want khat ka panya kan pol chen ka ta chan ni ko color hi heavy in me zo huna po in pol thei tho wal khan ven cho ko ven chi ka wa de
Okay, kasama. Smooth lang kan dia homemade playdoug. Rong hi chu kan du tak dan zin kan pol bel le tel fan khat le vinegar fan khat le rong orange color fan khat tui kha anthat kap anya maida kha 250 ml so playdoug Thai. Octopus. Octopus. Whoa, octopus. That is so Thai. Hey, Thai. Smooth. Smooth like butter, like a criminal undercover. Pawh like trouble. Yeah, making me start like that. Oh, start. Smooth Tahan like dolphin thì lên xin thôi. butter, like a criminal undercover. Gotta comb your hair, miss. Ôi, chấm nó tụi cái luôn. Trouble. Trouble. I'm making you sick like that. It's gonna be perfect. Your hair is gonna be perfect, miss. Hey, Star. Hey, Thai. Chấm. Hey, Thai. Hey, Thai. Okay. Oh my God, Fish. Dolphin. Hey, yeah, dolphin. dolphin. Okay, chấm nó tụi cái. Mom, I'm combing this person's hair. Okay, bye bye. Everybody say bye.